An sawi tawh thin angin CNO, CNDF te khan HPO, CDF te an bei. Tin, CNO, CNDF te khan thuihruai an nei a, tanrualpui an nei tih kha kan hriat dan a ni. Tichuan tunah hian Tuichera an indona hmunpui maw? Tuichera khan a indo a ni bawk a na. Khata an pasal tha te kawmna zawn te hian a nei dawn a. Engtiang engtiangin nge an indo dan kha a bul tan dan te khami kha a rawn sawi dawn a ni. Chu chu a bul atanga tawp thleng en chho leh kan tum ang a. Tichuan sawi belh ngai a lo awm a nih leh kan sawi chho leh ang a. Engpawh ni se kan en chho leh phawt ang. Tang khan min han hrilh thei engem tlem tein. Aw, a tir a, a hma tak kha chuan keimahni lam phei chu inkap tur ang pawn kan awm lo a, kan fimkhur lo, inkah kha kan ring lo tawp a ni, keimahni zawk kha inkap tur ang pawn kan awm lo, easy pangngai deuhin kan inthat then leng chu kan tia, hetah tuichir atang anmahni an chhuah pawh khanin kan in bai bai, a then phei a then nen te zawng kan inchibai hetiang khan a ni a. A chak kan chho kha an ni kha vawi lehkha tam an. Tuna rawn sawi kha a mak awm teh u. A then nen chuan kan inchibei a rawn ti tlat mai a. An inchibei a ni. Mahse inkahna a awm. Engtia engvanga rawn thleng nge ni ang aw tih kha kan ngaihthlak chho tur a ni. Let leh thut ta a ni. An ni khan an let a, keini kan han chho ve. Kan han chho ve kha keimahni keimahni rasaih tak phei chu a hmasa berah kan awm. Chutah kei phei chu thlam tleitlan chungah signal zawngin phone te ka hmang kan khaw lam te ka bia boruak engmah ka intibuai lo nia hei. Ka inthat then a nia, anni pawn kal liam a nia keini pawh kan han haw phei dawn tiin kan sawi. Chumi hnu lawkah khanin Tleitlan atang ka chhuk thla, thlam chhunga phone hmang tura signal ka zawng leh chiah kha Satawm an inkap an ti a, Satawm an inkap an tih takah khanin thiantheu zawng zawng kha an inkap a nia kan tih takah khan an tlan chhuak vek, eng pawh an tlan chhuak ve kei phei chu ka ham haih, kan inkah kha ka ring lo lutuk kha ka tal buai zawk, ka ham haih ka tlan kual chiam kha min rawn kap a, hei hetiang ka lukhum a hma a hma kawh hi an ti mai ang chu tuna ka tlan lai kha an rawn kap. Min rawn kap, an rawn kap pawp a, ah kan thiante nen min rawn kap a nia ka tih takah khan thiante ho khan an rawn kap chho ve. Khatianga tlah keini tanah chuanin kah let kha a rem lo, keini tanah chuanin a tlan tlan chhiat kha ni mai kan him nanah khan kan tlan chhia kawngpui a him lam. An inkawmna khi ruah sur a ni maw khilai hmun khi? Ruah sur a ni. Kan zel khan kan tlan chhe tawp keimahni tanah chuan. Khami kan inkah hma kan chho kan tih tak khanin bike rang kal kha kan lo zawt a ni duty thenkhat ho khan an lo zawt a. In thian deuh a chhakah khian an bawk thup mai inkap tur angin an awm vek dawn an tia. Keini phei chu inkah pawh kan la tum lo chungah pawh chuanin anni zawk kha chu an lo tum vek tawh min lo kual vek tawh chu niin khate kan han chho keini thlama kan han chho pawh khanin In kap tur pawn kan chho lo, anmahni an awm dan, an chet an chet dan vel kha an en tur khan kan awm a. Khami hnuah khanin kan rin loh dan daih khan min lo hual bet vek tawn ni chuanin min rawn kah pawh khanin keini lam kha chuan silai hmeh phuah kha kan tum lo tawp, anmahni leh keimahni inkarah chuan silai hmeh phuah kha kan tum lo a, min rawn anmahni zawk khan min rawn kap hmasa ta a ni. Min rawn kah hmasat hnuah khanin e thianteu na min kap a nia ka tih hnuah khan thianteu khan ah keimahni a hma a hma a thlam a awm ho zawng kan chhuah a kan him theih nan khan. Tuna kan thil pak hian a rawn sawi ang khan anni chuan inkah khan duh lo hrim hrim tihna a ni. Inkah hrim hrim khan duh lo tawp a ni. Chutih rual chuan CNO, CNDF leh a thawhpuite Tih tawngkam a rawn hman ang khan maw? Kan hmang ve lawk ang a. CNO leh CNDF te hian ih CNO leh CNDF te leh a thawhpui te khati khanin an an lo intiam rual tawh nge kha kha kan hriat phak a ni tawh lem lo a. An thurualpui te khan HPO, CDF te kap turin an in ralring an lo an lo hual vek tawh a nih chu tuna rawn sawi dan. Kha maw? Chutah pawh chuanin an inkah kha, kah kha an duh lo a nih ni chuan an inkah kha an ring lo, tin inkah pawh an duh lem lo, tuna rawn sawi dan khan maw? Min lo kah pit, min lo veng kan tiang chu silai hmang khan min lo veng ve ta a ni. Khatiang hnua tlan chhuak thei chauh kan nia. Chulo ni se an ni an hual behna chhung vekah kan awm a, an hual behna chhung atang keini tan tlan chhuah kha theih lo a ni. Kan thian a thlanga awm te ho khan min lo veng vek. Khami hnua tlan chhuak thei a him dama la awm thei chauh kan ni. HPOCD a hual Ngoram sipai thu hrilh a kan han kawm thei a, ani hi sipai mawhphurhna chelh mek a ni. Chutichuanin inkahna hmunah an tel ve ve a khami ni khanin HPOCD a hual Ngoram an sipai inkahna hmun a tel a, Gilbert a kawmna kan han nei leng a, khami inkah lai khan mi engzat vel ange nangmahni in ni a, helai in inkah khanin anni lam mi engzat vel ange an ni ang? Khi tlang chu ram pasarih rih kan nei ang chu Sang leh Sawmlum a kai chuan eng kha sipai hming than a kha maw kan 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 hruai bawk a chuan eng kha reserve force ho kha kan kan aw kha kha kan kan hruai a kai hetlai ram kah kar Ruah sur bengchheng hle mai a, a ri deuh kar kar mai a. Silai a rawn ri pawp pawp se khi hlim tlang chhung atang khian kan dak chhuak awm tawh lo a, Dinmawi pawh kan hruai kan ṭhet pa sipai tho ni maw tain heni tai Bethel an rawn kal pawh min rawn kap min rawn kap kha tikhan kan rawn phei tain kan chuan hetlai ah hian kan kan peng phei sikul atang a rawn lut sikul an la awm a engemaw leh kan ti hetlai ah hian kan chho tir tlang chhung atang hian kawng ber atang hian min hei na chu pawl khat ina pawl nga do rawn em em chu kan tur lo ni Zoram te lang. Khalai te kha kan ti nawn leh lawk lawk chin aw. Pawl pakhat pawl nga em em in a do rawn chu kan tuar lo ni a rawn ti thlawt a ni tunah khan kan ngaithla leh chin lawk ang. School atanga rawn lut school an la awm a engemaw leh kan ti hetlai ah hian kan chho tir tlang chhung atanga kawng ber atang hian min hei na chu pawl khat ina pawl nga do rawn em em chu kan tur lo ni Zolen an tel ang CB pawh an tel mai thei. Pawl pakhat pawl pangaina do rawn chu Hna ngaihna chu awm lo viau mai thei a ni, khatiang kha chu maw? A chhan chu pawl panga zingah khanin pawl pakhat ringawt pawh kha an lo tam viau mai thei a ni. Chuvang chuan han indo ran a, han indo ran a khatianga han tawrh tawp mai chu kha tuna an sipai an pasal thaina a rawn sawi ang khan ani pawh A lungawi lo viau ni tur a ni. Tuna tawngkam te a rawn neih dan kha. Pawl panga in pawl pakhat han bei rawn chu a lungawi lo viau ni tur a ni. Lungawi thlak pawh a ni lem lo. An hneh dawn lutuk a maw? Pawl pakhat chauh chu an hneh riap riap ngawt ang. Amaherawh chu nichina a tir lamah te pawh ih vedio hmasa te pawh ka lo sawi tawh a. Mizo leh Mizo inkarah chuan hetiang hi thleng tawh lo se la, duhthusam a ni. A bak chu han sawi vak ngaihna ka hre lem lo kei pawhin. Indona te ni leh nghal a, an inkah fuh chuanin chuti hlauh zel thi a ni tawp mai ni. Chuvang chuan inlungrualna te, inremna te ih enge anmahni inkar inhriatthiam lohna zawng zawng kha inhriatthiamna in kal se la ka tih ang khan Tichuan John te hi a hmunah te pawh a han kal a, a ti tha khawp mai. Heng an sipai an pasal tha te kawmna te han nei a kha, tunah te pawh khanin indona rawn chhuah dan te leh engtinge a to bul a tan tir dan zawng zawng kha an hriat dan kha a rawn sawi a ni. Anmahni lampang hi chuan an indo pawn ring pha lem lo a, tin indo a inkah pawn duh lem lo khatiang kha boruak an rilru an rawn sawi a, amaherawhchu An chan lo khan deuhin tiin kan sawi dawn nge? July ni hnih khan khatiang khan indona te an nei a, an awmna hmun, Mizo awmna hmun hrim hi ralmuang teh se, anmahni inrem lohna zawng zawng pawh inremin kal tum teh se tih kha ka rawn sawi leh ni rawh se. Umm khati zawng kha tun tum atan chuanin kan en leh theih ni leh phawt rawh se.